movie in tran na chuan no pangte park yang hu chuan apa ni na nei tur khung chu lo pon meka apa inan ei sak chuan chi apol nim lu tu thu soin a soi sil sak yang hu chu tap ta mai ma se pa chuan ei tur ra le sak tur thu tiamin anin thlep nu ngoi le the ta kham chu mi tlai chuan begina kalin an patong trai yang hu nu hi yang hu pian thir hian aboral ve kalani zana chuan yang hu pa chu nakal turin na chuaka enge lo thling don ti ero a khelo tuti an duty lai chuan kar pakhat chu ti dingin a chunga chuan mi pa le me chia no chuanga ami pa jok chuan zung bundum tanglam tak me hi bunin amit chu sen room maya chuta zo nan zo lai chuan kar chu chak taka tan tir thutin yang hu pa chu kong khara chuan tang tat me si kar chunga nul mel chu rap takhian na ren thlak zuaya yang hu pa chu kar tlang chuan atla sui ve ngal damdoin chu lo langin yang hu le api chu man mo takin nan lo tlan ma se yang hu pa chu kuma lo min na biak theilo yang hu mangang chu biakina kalin na vatong trai tuti lai chuan pui thiam na no pa mel tak hi ram kalin pathian chuan adil na chu ngai thlak thu le apa chu ati dam sak le nei tu thu ro hilin an pani chuan tong trai ta ni ningma sela chu mizan chuan yang hu pa chu ati da tho ya hu ma chuan apa chu ron larin mi thatak ni tur le midang te tran pui thin turin na ro hil englai po a bula tur thu thiamin azung bun na pe ya ti chuan apa chu ral tari re ya apa vuina chuan pui thiam pa kha lo kalin ma se yang hu chuan cross chuan lo vom pathian in apa chan lo wang chuan thin rimin do se le apa that tu a chuan lo pu sin chu lo in thlakin kumsom ni nu lo lang yang hu chu MMA world champion lo ni to in atum pui pa nuwa cross lem ta tu mu chuan apa thi ne kha chuakin omak tak chuan apa phu ba la tur le atum pui pa chu that turin lo khil anim be tan chia tia chuan yang hu chuan nek thungal topin tha nge tum chuan atum pui pa chu nek zui ngal chiam ma se referee chuan lo dang manin ne in be na chu ti tok ta ni tho na chung chu lo langin yang hu chu lo mu hil au ma chuan apa chu muwa apa kal liam tu rom na rama chuan apa thalak bula cross lo in tum chu u omak tak chu hile in cross chu la ka nga pai bo mai yan tum ma se ku ta chu na tang tat mai cross chu ran kang thutin akut chu ran kang ta an har chu chuan akut chu thi hian ro bol khat vet mai doctor ne na kalin doctor chuan hliam satli ani thu lo khin chumi san mu chu lim thlamak tak mai hian yang hu ko chung tum chuan na ram pai akut hliam atang chuan ti sen na sa tak lo chuakin in thla po chu kal ve le ta mai zana mu ta piang chuan chu tiang chuan om ta zia doctor ne na pakal po chuan akut hliam chu hliam pa nga ni thu le ti vak ngai na hre lo thu lo hil yang hu ti nge na khelo chuan me cheno pang metel ram moi chok mu thei hi apanta voi khatan en chuan yang hu chu ram moi tam takin hual ve thu le o hre chen po chu ram moi o ni thu lo hil apa chupek chuan na ve him thu le mundama lom chan ani thu lo hilin pakhat muturin lo ti asoi na muna yang hu vakal chuan chawak tam tak hian an lo bei chiam maya akar chunga chuan rang takin lu le ngal nun tak chu lo langin pui thiam pahnih an lo lang father an le father choi te an ni me pakhat ko chung ram moi lut chu no chu tumin an lo bei mek thok le khata chu pa chu an phuar na ta ron chuak thutin father an chu ron bei ma se father ra chuan a zung bun cross lem om chuan lo norin na ti viau chu ta father choi chu ron bei le in father choi hlau tuk chuan father an chu atlan chu san te dai mai ram moi lu khung pa chuan father an chu ron bei le ngalin athat don ta mai ma se yang hu chu hun taka lo thlingin ram moi lu khung pa chu aron the leng nal mai ram moi lu khung pa nen chuan in be sui ngalin yang hu chuan
kut hliam chuan chu pa chuan khoya na ti narak ta chul mai chu vele father an chuan yang hu khoina chuan tui thiang lim chuan aron leya ram moi tharau chu kang hlomin ram moi lukhum pa po chu mhring pa ngaya aron changle ta ani yang hu chuan father an hna chuan a kut hliam chung chang chu zotin father an chuan yang hu kut hliam chu isuan khin be na kut veilam hliam thiang hlim mani thu lo hilin ring thren khatte pek ani thu lo hil chuti lai chuan yang hu chuan o chu khele in father an chu thaturin na ro hil ma se father an chuan thuron chamin o po chu of re vele tamai father an chu yang hu ina chuang kalin a bedroom a chuan a tong tai across or lai chu yang hu khumbula chuan da yang hu ne na chuan mamona ane ani chuan kawale mai turin na hilin a chu asan ta ni pona chuan father an chuan father choi lat kaladin chu muin na papana father choi chuan azui thei tolo thur thu hilin ne dam malo dil father an chuan engkim hi pathian ramol ani thu na lo chang chumisan chuan yang hu chu tui takin nam hil ve thei ta zinga han har chuan father an cross da chu muin toilet ta chuan a paita dai mai nima sela la chuak le in asil faya father an kong khar bula chuan a dale te zo father an chuan ni pakhat hi phone a lo bia in sitana betu pui thiam te zinga an ho pa chu korea om thu lo hil sin chu lo in thlakin ji sin le misual pol ho tu hi an lo in bemek misual ho tu chuan ji sin hne la chuan a security ata na arwai lo ni chuan azdor chuan boina to tur thu lo hil ji sin chuan a jung pun chu la chukin akut chu a chhun thia rul lem diom tak hi ziak amit te chu ron senin avun te chu rul bun yom tak khian ron in thla hal a mai vun te chu ron pa ngai le ngalin hret na mak tak me hi ron nei ji sin chuan chu pa hne na chuan a tho pui pa in abum thu le poisa tam tak ne na tlam bo tum thu hil chu pa chu man mo taka chuakin a tho pui pa chu awathat tamai ji sin chu yang hu pa chi hlum tu khalo ni in kumsom ni nu apo chuan a mel chu lo langai reng ni ji sin chu aju dor noya rup thu rup in thoina na man thina chuang kalin setana ne na chuan azukin thoya apuar mang chuan misol ho tu pa chu wathat vele in atharau chu setan ne na chuan hlanta ni chutia hain thoina mang chuan alang no pangarang the helo ni sin dang lo langin yang hu chu amut na chuan ram moi chuan lo ti boi le in father an chu muin buana siam cross lem chuang hi lo pe chumin hu chuan yang hu chuan father an chu aram moi no chuan mun tura chuan tha father cho yom lo awangin father an chu ama kalangai ni chumi yang huan mu chuan apa thu cha bidang ta tan pui chhin tura ti chu kherengin father an chu akal pui veta an kal tu na mun nam vatlen chuan me chitlero pakhathi room chu an va mu ma se chu nuwa chuan ram mon thom reng mulo makte takin room chuan chu asan ma se father an chuan thil he chuan in an le tangal ya hu ne na chuan chu nu chu chel bit tura khilin tui thiang hlim chuan chu nu ka chuan a lei ta vak mai chu vele chu nu chu ram hoya ron changin father ran chu rom bei the perro pin ni kho helowin siam hal yang hu chuan rom be ve ngalin ma se ar nai na lo chak phian ceiling a chu ni hu chu ron nor bet tangal apa thi na chung chang an soi che chuan yang hu chu thin rimin chu nu chu khuma arek bet ngal a that trep dia chuan father an chuan ron tangin a beng dai thei kham yang hu chuan a kut tliam chuan chu nu chu khoilin father an chu tin tui thiang hlim chuan ron nei ve ngal chu vele ram mo tharau chu kangin chu nu chuan chan le thei ta chu ti rual chi chuan chin sin a mi tang chuan thi sen hi lo long chung ve ngal bo father an chuan chu nu ru maneng kwal chuan ji sin ne na tharak du na chu hu ji sin chu a mission lai setana pui thiam te zinga hau tu pa ber ani ti chu hria mai chenu ne na chuan
chu thla ka mi pa chu om na zon ma se a chan ma chuan chu nu le tang chuan ti sen ram lok chuak ta vak mai chu thil chu di sin ti lo niin a puar mang chuan nau te lem siamin chu nu thlarau nen chuan a thun zom ma lo ni ma sela father an chuan na thei to ka lo be let ve in thu cham te chu an cham kwala nau te lem chu kangin me chunu na chu a chan him sak la thei ta ni mun dang lo lang le in pha no pang khat chu no pang dang te chuan an lo sei sa chum nu chuan ji sin chu lo kalin no pang chu thiam taka thlemin aku chunga ram moi ru theinan thu cham chu ran cham tir yang hu chu garage aru langin ji sin chuan father choi anga in soin rom bia yang hu hian father choi mel tak tak ala khelawani ji sin chuan yang hu kuta hlimang chuan ei ve thu soin father an chuan a bum thu a khil father an chu misual tak ani thu le at nuwa puina ron dil le ani point lo na turin a khil fakhin chu lo lang le in nan ho chuan no bang te ko chunga ram moi chu no chho tu min na lo tong try mek father an chuan yang hu chu avakol ma se lo chang du lo father an chu ama chuan fakha in lam chu pan ta ni no bang te chu bein har sa vak lo chuan ram moi chu na chuak ma se no bang chu ram moi ron chang le in father an chuan tu nge ni ro zot no bang chuan kharau zaruk som ru poru kong khomani thu lo khil father an chu ram be le ngal achak em wangin father an chuan nei lovin father an mai de chu thisina khan vikin ni ko khidwin no ta ni nan pakhat chuan cross mangaron bein ma se om ziom lo le chu ti lai chuan yang hu chu lo thlingin nan le father an chu ron chana akuta hliam mang chuan no pang chu rong khoi lein tui thiang hlim chuan la le ta ram moi tharau chu kang le in zaruk som ru porok zet an ni awangin akang po chuan na sa hle chumi san chuan ji sin chuan ui kol tak pakhat tirin yang hu te chan chu tak no pang kha va sei hlum tir a tharau chu ster ne na a hlan le chumi awang chuan tur chak tak nei sakol ngau hi atong father an tha na na ti ani father an le yang hu chuan no pang chan chin an khian ve le aruang da na kal ve ngalin father an chu tong trai chu ti ra chuan lai te chu ram phi sok soka ji sin chu run lang zoin na bo le ngal chung hu chuan akal na lam nia khia da chuan ve ngal ma se ji sin ro pan na vek lo ni in father an out tho ma khia chuan yang hu chu rang taka ron tan ni le ngalin aron thleng chuan ji sin chuan asakol ko mang chuan father an a khoka chuan lo tin reng to yang hu ne na chuan a tharau chu se tan ne na pe turin a khil ma se yang hu chuan lo du lo father an chuan ama chu wa in vi tir ta zo ji sin po chu bo zui ngal father an chuan yang hu ne na chuan father choi ne na khoi turin a khil father choi chuan a thiamang tokin na lo em kol ve ngal father an chuan a zung bun chu yang hu ne na chuan a pe father choi chuan a bui thiam kor chu lo pe ve bok ram moi a be na khonga a pui tur thu an khil yang hu chu ji sim be tur chuan a chuak ve ngal a ma lo chan chu to me chenu ne na khan kalin ji sinom na va zot chu ti lai chuan ji sin chuan anwaya thok ta chu in thoi na al nei pui ve mek bok yang hu chu va thlingin ji sin hau te chu awa be ngal tui thiang hlim chu akut hliama chuan lein MMA World Champion ani bok nen har sai vak lo chuan ne ta vek ji sin chu lo lein thoin a chak jok thei nan father an a vi nana man sakol kau khan ama lung zona chuan a vit tum ta mi amai yang hu ron thlen chuan ji sin tui chun chua tlalai che chu ro man maktak main ji sin chu tui chun chua tang chuan ron chuak le atak sa ri chu danglam to le yang hu nen chuan in be ngalin yang hu in akut hliama khoi po chuan ji sin chuan in tin ma om to lo ji sin chuan yang hu dara chuan na taka si in ni kho khilawin om ngal un pakata hian yang hu chu lo harin thil pakhat eng takatang hian apa chu lo chuakin
apa chuan eng tiklai pawh a bula awm thu le a ven reng thu hrilin a kut hliam chu a khoisak chu vele a kut hliam chu na satakar alin yang hu pawh chu aron har chuak vele ngal ataka pawh chuan a kut chu alo ol hluah maya disin nen chuan in beile ngalin yang hu pawh chu a hma zawng ai chuan a chak to yang hu chuan father ana zung bun pek chu humin na takin disin chu a han neka chile tu lowin disin chu a le tareng mai ani disin a oma sakol ngau in ditlum chu phoin akut al na tak mai chuan ti chia disin chu a thita ani yang hu kal tu ma in her che chuan tui chun chu atang chuan kutam tak hi ran chuakin disin a ruang chu a ron nuk lut yang hu chu father ana omna chuan le in father am pawh chu lo dam thale to hle am pani chuan ani ko ta vong vonga ti chuan father an pawh chu korea om chan ber setana betu pui thiam te zinga ho tu pa ber athi ta ka wang chuan roma ale le ta father choi chu lo langin envelope pakhat hi lo king an hon chuan cross pakhat le father ana le khathon hi lo om a han chiar chuan pui thiam ka tak ne tur le ana tho chu chun jom sak turin alo ngen ti chuan movie chu top ta ni